voin hi November ni som ni le pani Tuesday thole ni sang ni le som ni pakhat ania Canada Calgary kom namuna chuan vur kan la nei chia ri lowa hei tlem te chu in hunga tunang hun vela chuan kumdanga chuan vur kan nga to viawa tun kum hi van nei thlak takin kan ti don nge van doi thlak takin kan ti jok don nge vur kan la nei lo hlo mai hei Cross Iron Mills mola kan vakal don ni Cross Iron Mall ti se om viau ka lo tia aming ka riat te chuan amara che hei lema kan muang hian Cross Iron Mills ani heta kan vakal dona hei motor han khalpha hian han soi ve zokila Canada chungchang tle mazong te han soila nia Canada hian Christmas decoration vel te pawh ni sela hei satanic ho thil man mo ame Halloween te pawh ni sela an advance te em amaro chu Christmas decoration kher hi chu Christmas thil vel hi chu a thei ram chuan November ni som le pakhat mai chuan da chuakin decorate lo sen tua a chan chu Canada hian Remembrance Day hi ni som pakhat November ni som pakhat hi ania chu an pasal tha te le an ni khat khok heng te riat reng na ni an siam ania khamini kha hlu lawang tian hlawa Christmas decoration vel te hi athen atam jok chuan an lo che an da chuak lo thina ni Christmas tree te pawh ni sela amai ro chu athen chuan da chuak ve thawa tunai ro chuan November ni som pakhat a pel to ka soi tong khan November ni som ni le pani dai ani to wangin hami Cross Iron Mills a po decoration om ngei chu bai sen khan kalanga kan en sin don ani hei kan kalkong vel chu ani chuan hei Canada hi han soi tamai mai ila kan om na big phai hi chu ka hlen tir chu shopping mall ti vel te le plaza ti vel te hi ka mu hi te hi ka ti khoparam changkang ve si ka ti amaro chu luvar ho na chu an lo fing deuh hleka ami pui om dana zirte avenga intam dana zir hian plaza te ami shopping mall te po hi an lo siam thin chau kha lo nia nge ni kan lo om to na Malaysia Singapore Thailand ate kha shopping mall lian pui ani amaro chu chunga khan lo to om lem lo khan ti khan om hong ve thin ta amar chu heta chuan lo tu hi an khat vek ve le thung ani hei hi Cross Iron Mills mall chu ni kan thleng to achung kan valut chin don ani decoration nal deuh mai lo oma LED ani ami asir vel so ain thlak the ni achang chuan snow la lemaron nia sajuk lem ang ten da an tu nan ti war le pupa kum dang zong ozom ain tun kum hi Christmas decoration chuan nal kati ber tu mani hei ka fanu ni nuam ti khop mai he te hi hei ram nu le khriati ka tu nuan nia ron tel ve du che lawa mark stein wa chuan hei ka fanu chu ni hei no pang nei chuan kan revek anga no pang te kan chua pui chuan ar khau khu hon anga ni an ti thin hi alo di khop mai ti hian an thil du zong an mu chuan ding chat me khoi ma kal son thei to lawa an pe chen deuh tho hi om pui ve hian ngai thina hei ti hian no pang tang te po so an oma asira son thut na oma ti hian an om mai me no pang tang hi ka fanu hi active bi ka atlan kul le zoi tura ka nga ya kina chuan hian nal khop mai hemia kha ain thak che ta kha po kha LED thawani ti hian thla te an lavia ha thlenga pian hian helama hei vai ho chu nom le ta tho ni so vai ho tam khopa kanom na venga phei chuan vai ho le cheina ho hi chu om lo nan nei lo ti la sual lawang chu mo remi tin kan ko root panal rem buat pui ania an hoi kwal vela nom chu ti khop me karon lang ve zo ka ka mark kan phelanga muai lo le hetiang taka decorations Christmas decoration muai lo tan chuan amu nom ve don em ka te karon ta ve mai ani hi la le thu le lam ti vel le thil dang khachu aboring kha lo om ve an ti la hei ti hian ka camera hi a white lo em me Huawei P30 ka manga wide angle chuan ka da ve nan lavek seng lo video camera thade ulek chalo keng lang chuan hei ai hian anal zia mu thenga ma ro chu detail mu thei to lo kan tiang chu resolution ani ama
hetia camera ena hian amuna hian anuam le zuala engte eng tha soile soinu tu nang hun vela hi chuan shopping mall kal hian mi hian tam thei em maya ama ro chu khovik wang hian mi hi kan tam lutuk lo ti la kan soi swal lawang chu ole khati zong kha ni sela thian le unaute ka channel te min lo thlir sak ve thina wain kalom tak zet te dane ti kha ka soi du ani in va in chun tha in mang tha vek ule kalome